Awle Dingpui Hnamte ka channel ah ka lo lawm leh vek a che u. Hei vawiin zingah chuan ni a chhuak mawi em em a, nizan khan khawthim lai ih nizan tir tukin zingah khanin dar engzah nge dar li dar nga bawr vel a mawn le a ni lo dar thum bawr velah khanin ruah te a sur a thli te kha a rawn thaw vuk vuk mai a, khua a chhe dawn a mawn le aw ka tia mahse hei ni rawn chhuak duhawm em em mai a lawmawm hle mai a umm ka channel ah ka lo lawm leh vek chu a thil eng emaw ni hei ih ka rilru ah hian a awm a facebook te whatsapp te youtube te han lut ila ah thil chi hrang hrang hriat tur a lo awm thin a zoram hi mi thenkhat phei chuan ah a boring hman lo reng reng an tia keimah te pawn rawn sawi tel thin a a nihna chen a awm ve a. Thil thu thar ngaihvena hre duh tan chuan thil thar hi engtik lai pawn a awm a, ih chutiang khatiang heti lama ruk ruk sualna tih laiin heti lama ruihhlo chuti khati heti lama fiamthu chuti khati tih ang kha chi hrang hrang kha leh milar kan tih ang te pawh a chi hrang hrang khan rawn chhuak ve zel a. Chuvang chuan a boring hman lo a ni. Chuan eng pawh chu ni se kei chu ka rilru ka vei em em chu ruihhlo chungchang chu a nih piah lamah hnam in unauna ka rilruah hian a lang em em a. Sanghnih leh sawmhnih leh sanghnih leh sawmpanga sawmparuk chho vel a keimahni a Pathian thu rawn tlan te chumi ni vang chuan keini chu kan rilru sukthlek hi Engte kan sawi ang, in unau in hmangaihna hian kan khat a, Manipur lam ni se, Myanmar lam ni se, Bangladesh lam ni se, kan neih hian a thlin lo mai pawh a, khawngaihna leh leinatna hi thinlungah hian a awm a, a piang em em a, mahni nimin piah bawr vel lek khanin thu thar danglam deuh mai raltlan ina mihring an va sa leh sawisak ang chi kha a han darh zau a ni a, khatah khanin. Mahse a hnu an han chhui chiang a, ih phuahchawp mai mai lem chan eh mai mai a lo ni tih te kha a ni leh a, a pui em em a, a chhan chu ih kan ngaihtuah thiam phak lo tunah hian maw ih keimahni Mizoramah hianin ih Manipur kan tih te Myanmar kan tih te angina buaina an tawh ang chi kha tawk ve ta ila a rapthlak zia leh a hrawm zia a nasat zia kha kan inhrethiam chauh dawn a ni. Vawinia chuan kan vanneih em em a Mizoram hi Ih kei ka pian tir atang hian a la ral muang a, vawikhat mah ram buai ka hre ve lo va, kan nu te kan pi leh pu tena an sawi dan hi chu ka nu ina ram buai ah a sawi thenkhat hi chu kan upa ber mai hi a pai laiin ni lo a pawm laiin a nih chu maw chuan a dawt leh kha a pai tan bawk si nen khan ram buaiah khan zanah chhuah a ngai a, ah a buaithlak zia leh a hrawm zia te hahthlak zia te kha a sawi a nih kha avang khanin Ih, keini chuan kan tawng ve lo va, ram buai rapthlak zia te, indo hrehawm zia te kan hre ve lo va, ṭamthlak hrehawm zia pawh kan hre tak tak lo a ni. Kan tet lai khan vawikhat kha ṭam a thla deuh reuh a, mautam an ti mawni buhfai kha harsa a ni mai a, khang tiangah pawh khan keini naupang te chuan kan hre tak tak lo a ni, rilṭam hrehawm te kha kan hre tak tak lo va. Chuvang chuanin ah kan unaute ih. Khiti lampanga ram inthen hran avanga eh khiti lai unau te kan han inthen darh tur ang chi te leh khatiang ih insawisel nasa lutuk mai te han inkah bawrh bawrh te an nihna phak bak a an han sawi bawrh bawrh mai te kha a hretu tan chuan a nat thlak dawn lutuk a ih dam loh puina tham a tling tak zet a ni. Kei chu ka ti thin a, tunah pawh hian nasa takin kan CM te pawh hi opposition lampang ten sawiselna te, relna sawichhiatna te an nei thin a. Ih kawng tam takah chuan dik lohna te pawh a nei ve ang a, ah ih mi mifing mi eng nge mihring famkim lo kan nia, keimah pawh ka ni tho a, tu pawh kan ni a, mahse kan thatna lai kan inhmuhsak loh chuanin eh engtik ah mah hian mi hi kan inhmu tha zo dawn tak tak lo a ni tih hi Eh kei chu ka ngaihtuah thin a, chuvang chuan kan CM in a ah kei chu kan unau te an ni a, hei hi an ram a ni ve tho va, chuvang chuan a ration card te rawn nei ve sela ah chuti khati eng nge an hming te pawh ah khati ang te khan voter ID te siam sak pawih a ti lo a ni tih thu kha a viral nasa em em a, haw em em leh sawisel tu kha an tam a, ah kei chu ka rilru milh zawng tak a ni ka lo ti ve leh a, min haw leh viau maithei khatah pawh khanin. A chhan chu ka tawng chhuah chhun leh ka ka thil sawi chhun hi huat chahna chang hi an tam ve bawk a. Mahse kei chu ka rilru tak tak a ni a kha kha kei pawh hi thuneitu dinhmunah ding te ila min duh lo reng ang chu maw tunah pawh eng nge ka hma a lo thleng dawn kan hre lo va ih rorelna hrui vuan thei ang. Chi ah pawh min duh lo phah hial ang chu. Chuvang chuan mahse kei chu kha kha kan in unauna hi he ih kan ram kan boundary ringawt hianin min then hrang lo se ka duh a. Unau tak meuh kan ni, thisen zawm kan ni, chhul khat chhuak kan ni tih te hi ka rilru ah a awm a nih chu. Chumi chuan ah ruih hlei ruih thei thil chungchang kha tlem han sawi lang leh lawk ila, khawchhak atanga rawn kal chuti kha ti tih kha a tam a, a nihna chen pawh a awm dawn a, a ni ngei ang a, Mizoram in a siam chhuah awm pawh ka hre lo va. Amaherawh chu a duhtute hi Mizoram vel a nia. Hei hemi sawi takah phei chuan nimin maiah kan thian khi ti laiah khianin hna kan thawk ho a, ih an titi an sawi ka hria a ni. Chu Mizoram te chu e black money tam lutuk sawi mai mai ngam a ni lo. I sawi chuanin thenawm khawvengah te pawn hmun hrang hrangah khawi vengah pawh khawi khuaah pawh hianin black money tih hi an awm zel a. I tana chep min an haw ngawt ang che dingpui sawi sawi duh ve tawh suh ngawi kar rawh min tia nih chu maw. Mahse ka han ngaihtuah thin a ni e, keini ang mi mawl te engmah hre lo te, eng nge awmzia pawh hre lo ah smuggling hi a eng ber nge tih pawh sawi kim thiam thei lo leh hre thiam lo leh black money pawh ngaihtuah thiam lo a awmzia pawh hre mang lo te kan lo ni ta. Mahse a that loh zia hi ih an han sawi hianin kei chu Awi a vaih awm ka til tuk a, chutiang anga ngawih bo pui daih ai chuan sawi sawi chi zawk a ni hi le, in hmun a to na chhan te, ram a to na chhan te, pawisa leng vak an thunun zia te, thil engkim ah an lo thunun zia te kha ih hei film ah khan kan en ve nasa thin em avang hian a pawi thui a pawi thei a ni tih hi kei chuan ka va man thiam a nih chu maw. Chuvang chuan a pawi ka ti em em a, heng ho hi chu engtin nge kan tih rem ang, engtin nge kan hnual suat ang tih chuanin ih a bul atanga tan that tih kha A theih tak tak lo avang khanin ih man chhun te hi nasa takin han ti ta ang se, han tih pawh khan chu ruih ruih theih thil pawh chu han sawi leh ta ila an sawi mi sawi bawk a nih chu kei chuan ka hre lo ta, mi thenawm khatia han inti tihna vel leh mi sawi vel atang khan ih a man te kha zel an va tan chiah khanin ih englo te khan midang hi i rawn rawn report vel a kan man ve theih chuan nangmah i zalen ang an ti thin kha a lo nia. Chutiang chuan an tia ih an ni khanin midang man tir tur kha an duh lutuk a, umm la ti chhang lo bawk kha an man tir a, a ti chhang leh a ti a ti fo thin leh hlawkpuina a hmang ho hi chu an man mang mang lo a, ih hlawkpui nan pawh a hmang hman lo hei a ti chhang lo ho kha an in report a tikhan an inhrilh chhawng zel a, anmahni sahim nan An ti chhawng thin an tia nih chu awi rapthlak ka ti lutuk a engkim mai kha engkim mai hi a rapthlak vek a ni mai chuvang chuanin umm a pawi ka tia ka sawi tawh ang khanin a a tawp ka khar nan chuanin a tawp ka khar nanah chuanin ih keimahni chhungkua theuh in veng ang u tih kha ka sawi leh duh a chuan chumi nih rual chuanin. Ih hnam chungchangah hetiang ang ih kan unaute Bangladesh an ni maw, Manipur an ni maw, Myanmar an ni maw, Manipur phei chu hei India ram ve ve a ni ta, sawi ngai loh ang ni tawk ta ni zawk ta se ah Bangladesh leh Myanmar te chu foreign a ni ta, ram hran daih a ni ta, engmah ID pawn rawn nei dawn lo a, marawh chu khang ho te kha haw u inhnual suat vak lo teh ang u. Ih englo ang u, ih nasa deuh deuh a kan tawngkhum ang chi kha youtube te a ni maw facebook a ni maw khang tih ang vel a comment kha ka hmuh ho kha a chhe hlawm em mai a i ti chhe lo ang u unau kan ni i hmangaih ang u khawngaih ang u keinin kan hmangaih loh in tuin nge hmangaih ang keinin kan khawngaih loh in tunge khawngaih ang. Chuvang chuanin i dawm thiam ang u tih kha ka sawi duh ni. Ahh kan dawm thiam alawm ve ringawt a che nang ve kha a i tawng thei si tih vel te kha a rawn awm leh vak ange a tul lo. Thiam ve si tih kha kan lo thiam a nih chuan a lawmawm a ni mai. Thiam lo tam tak an awm a, engkimah mawhpawh a engkimah bur buntu an lo tam lutuk, mi tha tak tak pawh an tam ve lutuk marawh chu Mihring misual 2 khat te chu an lo awm ve bawk ang chu kan ram chhungah pawh sual an tam lutuk alawm kan ram chhungah pawh hianin sawi dawn ila sualna a tam lutuk chuvang chuanin hei bur bun vak lo ang u a chhan chu an lo chhiar ve vek a an rilru lo nat dan tur kha ka ngaihtuah a nih chu maw keimah han ka inchan a ka lai hi lo na ngawih ngawih Keimah ka inchan hian ka ṭah te lo chhuak ṭhin a nih chu. Chuvang chuanin i ti vak vak lo ang u. Keini lo chu helai lo chu ram an nei bik lo. An ram a chhan chu Burma ram khi Myanmar ramah khianin ih Mizoram a ni tlat lo a nih chu. Chuvang chuan an ni hi Zo hnahthlak te an nia, kan unau te an nia, kan chipui te an nia. Chuvang chuan kan lei nat a ngai a. Ih ka ngaihtuah keimah rilru lo lan dan ang takah phei chuan engtik ni ah mawn chuan kan Zoram hianin ih khatiang ang chhiatna ra kha kan la eng nge harsatna kha kan la tawn ve hunah chuan tlanna pawh nei lo khawpin kan la awm ve ngei hian ka ring a ni. Chuvang chuanin kan nun hi fimkhur ila kan tawngkam te hi u chuak lutuk chhe lutukin in. Ti bawrh bawrh lo ila a chhan chu nakinah a tuartu tur keimahni bawk an nia kan tawrh hunah khan a na dawn a ni tih kha sawi duh a ni. Chuanin ah engpawh ni se ka rawn lang khat deuh thin a, ka hman reng bik lo a ka tute ka fate an lo zin a, vawiinah min haw san chiah a, an haw rual rualin ih hei ka channel ah rawn lan leh duhin ka rawn inlan zuai a nih hi, in zavaiin vawiini hun hman nuam vek ule.